Rami circle chu hun tiam chin nein offer le reward thatak ne naron le ta Rami circle hi him to ka skills te phau chu na tur 100% na dan phal thap gaming app ani Rami game hi khelin poisa iron dong ve don lom ni Rami circle app hi him to ka tun din hmuna hian crore za chuang in he Rami game hi an khel me kani khel dan thiam lawani point all sam takin practice game atangin in zir thaya poisa thapa khelin poisa tak tak lo chok tel thei cheu bok Rami circle te hian sumlak chona konga po ahim theiber tura duangin itan liau e-pay deposit sang ati thaya Paytm phone pay le credit card emo debit card mangte point isum lo choate ila chok nga zel theni I deposit masabera welcome bona cheng sang ni thlengin ila dong thei cheu bok Rami circle hian Rami game khel hi awsam ema phone atanga awsam taka khel mai thei tura duanani Atnoya description box a hian download theina link da ania inziak lotin lo khel vela I deposit masabera cheng sang ni thlengin idong theiani Rami hi khela poisa lo dong ve nge ro le he fiam ni poisa lang kai thian awangin mani mo puna le shet ma khel nge ni chak chuak movie recap in zawa in kalolom le efeka cheu tun truma chuan kum sang ka zakwa somriat paliati chuatak romance drama movie The Dark Side of Love ti chu kan thirin kan ngai thau le hiam mai don ani movie tantira chuan karatan lai mek chu aron langa chu kar khaltunu chu Patricia ani hianin aunau pason Emilio chu lo tumin a in lama pan meka a chan chu Emilio enkol tu ber anu chuanin boral sanin anau enkol tura kal chu angaya Patricia chu milotling takle viak thatakania Emilio chu ro thar kum som paruk mi chawania a hun tam jok chu pindan chunga puitling film en nan chuan mangral thina ani lo le puiting thon thu le khabu mi te chu achia reng thin bok Patricia chuanin Emilio in chu aron thlengta a Emilio nu ruang an voi mai to tur chu a mu bok Patricia chuanin Emilio pindan lam chu apan ding ngala professor pakhat Emilio te zirtir tu panen chuan in moin chu pa chuanin Emilio chuan voin lama lekha zir adu lo thu te chu alo shila Emilio pindan chunga chuan Patricia chu aron luta pindan chunga tukver in carping vekte chu aron hongha sok soka Emilio nena chuan kongkai hon lo te chuan borok tha hip turi nei lawanga nakina phei chuan ile eng pup mayang hetiang hian tukver hi hong reng thinang che ti na shila Emilio nena chuan apin dan tur chu man mai the ni le ni lo chu azota Emilio chuanin Patricia chu a in alo kal chan azota Patricia chuanin ama en kola boy pui tura local ta ni thu hashil Emilio chuanin engtin nge I company te kai ti dona ti ha zo chuan Patricia chuanin engkim ati ral vek to thule sumtam taka nei to thu te chu ashila atuka chuan Patricia chuanin Emilio chu chhuadun puya hian soma ma se Emilio chuanin chuawa chu alo pe chi alawa ma se Patricia hena chuan kan chu awangin ka chunga thil eng po athleng ta ni chuan nangman amoi phurang ti na shila Patricia chuanin Emilio chu a hruai chuak ta nge a arwa man na te chu kalpa chona soi zela ma se Emilio ve thung ero chuanin aning ru to hle ani in lama chuan kir le to a an pani chuan Patricia rong bol te chu an kil dun ta ni chumi hnuwa chuan Patricia chuanin in chung London engkim chu thlak tumin na satakina baya a studio te po chei hnum that atum pa bok Emilio nena chuan poisa imamo ni chuanin mindil mai then don nia ti na shila ma se Emilio chuanin poisa chu alom vak lo thule mamo na po anei san lo thu chuan alo chang ani Patricia chuanin athil soya wang chuan Emilio chu a en de wanga Emilio chu pona chuan dak chuakin an hnuai lamanu pakhat kal lai chu athir de wonga Patricia chuanin Emilio nena chuan khunu khu ibial nu ani em nia tina zota ma se Emilio chuanin abial nu ani lo thuina chang thung Patricia chuanin chuti chu engwangin nge nangman izuk biak masak mai lawang ni tina shila Emilio chuanin khu chu katana khwanun arwat mai chi ani lawani tina shila Patricia chuanin anaw Emilio chu akal san le ta a Emilio chuanin puitling film hi zana hian lo en le meka chuti lai tak chuan Patricia lo kalin puitling film le thon thu lam chi in zia na le omna chu aronda bota veka Emilio po chu thian fai turin ashil ngal bok ti chuan Emilio chuanin Patricia chu thamlo mel tak hian lo chang ve boka atu ka chuan Patricia chuanin Emilio chu exercise lak pui tur hian aron soma Emilio chu in mang chhuak na sa ti taka chuan a chaw ma ema exercise unlock nu reilawa chuan a chaw chheder mai ani Patricia chuan Emilio nena chuan
le tuna chuan pon lamai chhu awa hun ve ta thian tam tak te iwasiam don nia te na shila Emilio chuanin lo changin ke hian tuma dang kama mo lo ma ni chawa ka om hian nuam ka tia pona chuan lo chuak ta ila to solte ka tok palanga konga te po ka thi pha thut mai the sin ti na shila Patricia e chuan lo shil fe in chotiang zonga thil thlir lo turin le khuanun kan thi hun tur atia tak kan boral mai tur thu chu ashila shingnun moizia te shilin adam lai na na chuan hun hlim om le nuam tak mang sham tur hian ashil pa bokani Patricia e chuan Emilio chu akua Emilio chu apur le ani ti asiatin akal santani Patricia e chu akhoma chuan mu phein ma ni chuan a indek laya athil ti mek lai chuan in Emilio chu aron lu thuta Patricia i omdan chu amuman vekani Patricia i chuan in rang taka lo in siam thazung zungin Emilio chuan in tuipui kama chwa dun puya hian soma ma se Patricia i chuan in chumini chu ha adam nan manadu awang chuan Emilio somna chu anar saka Emilio chuan in akal san le ta ne anu reilo tia Emilio chu local le in pona chhuawa puya chuna ron som non le a ma se Patricia e chuanin thil dang ti du anaya wang chona lo nar le ta thawa Patricia e chuanin athian pakhat origo chu bia in amamo te poshok tur chona kauta a in lama zanri ei pa tura sombokin origo po chuanin alo hnial lo khop mai an mi soma wang chuan Emilio po chu alo in buat sei ve hle a ma se apindan chunga chuan ama chauhina thule tari a anin deutak nu chuan akhoma chuan amu pheita a tui taka amu thil to nu chuan Patricia inuam ti thom chuan in akai har ta hlol maya Emilio chu tho chuakin Patricia ite chu aen thata a origo le Patricia ite chuan in khoma chuan nuam an lo tol na samaya ni ti chu awa mutani andu ang thal an chet nu chuan origo chuan in Patricia e chu abia an mudun reng lai po a midang ngai tu ang maya asia thu te chu asoi chuak ma se Patricia e chuan in midang po ngai tu amaila nangma nen thawalom kan ti dun le tina shila chutia origo le Patricia te anin biak lai chuan Emilio chuan in workman a hian rimoi lo ngai thadaya apin dan chunga chuan Patricia e chu ron lot ve in Emilio kianga chuan ron mu a mei cha thil lam chung changa a experience te chu hril chungin Emilio workman ngai thlak te chu ati top sak zuya anuwa chuan athil ton to te chu soi chun zom zelin theater a hriat ngai lo tangwal ne na mangai na par an tlan dun dan te chu ashil ani atuka chuan tuipui kama an pani chuan an kal dun ta a Patricia e chu baude wangin Emilio chu alung oi to lo hle a alo let le anuwa chuan Emilio chu in lampanga lo hole de to mai ani zana chuan Emilio pindan chunga chuan Patricia e chu ron lut le in engwanga lamu hi lo nge ani aron zota ti chuan Emilio chuanin helai chu alum reulo tuka te na lo shil Patricia e chuanin ingai thadu ani phot chuan thil dang po shil tur che kala nei che umai te na shila Emilio po chuanin Patricia thon tu shil ngai thatur chuanin alo in pe na sato mai Patricia e chuanin athian pa a in lama aka ufo chu nomati thinzia te ashila ano pandeu laya Emilio chu khoya chak thin thu te asoi tel bok atuka chuan an pani in thil ei turan an chuak dun ta a in lama an hole nu chuan Emilio chuanin an ei tur ei tak te chu atui lawati thu ashil chumi pa chuan Patricia hena chuan thon thu dang shil le tur hianin angen ngal boka Patricia e chuanin thon thu dang chu shil ve le ngal mai in apa thian pa pakhat nena sex an man dan te chu asoi le ta a athu soi te awang chuanin ama ngei po chu chak thar ve le in ama pindana chuan ain shi tha ve le ta ne Emilio chuanin lo muru rengin Patricia e chuanin apindan kongkhar chu akal ngal maka chutiang thil athen nu chuan Patricia ingei dan chu adang ve ta dewa atuk lama chuan an pani in studio tur chu an chei bol vela Patricia e chuanin Emilio nena chuan he kanin fiam na hi kan ti to patrol to in kashia atia Emilio chuanin nangman a bulletin vekani kha ti in alo shil an pani a chwa duna trol thu chu ashil ngal boka reilo te nuwa chuan an pani hian longlenga chuan anin karduna atuka chuan Patricia e chuan a studio a hian model pakhat hi akawa chu a model no chuanin Emilio chu a nai tran hle model in Emilio amel danvel chuanin Patricia e chu a chok phur hle a Emilio chuanin an model roi tur chu awa fop ta chu chuanin Patricia e chu a thik tir hle a
model chu hau ngal shepin a in lama chuan a thla hong le ta maka mundang ron lang le in Emilio Patricia ili an professor haute chuan in zanri an kil hawa Emilio chuan in Patricia I chu lo bia in ama chu an professor tena an mel deuh reng thu chu ashila mit mai alo mu le mu lo te chu azot ngal bok ma se Patricia I chuan in Emilio chu lo khap thuain lo ngoi ri la thil engemaw kalat ti mayang ti na shila Patricia I chuan in Emilio te zirtir tu pa chu an khoi kwal vela zirtir tu pa kuta te chuan in avon sakvel atak sa te chu a khoi kwal tira chumi hnuwa chuan Patricia I chu rang tak hian a tho ngal vuta zana chuan Emilio le Patricia I te chu anin hau boita Patricia I chuan in he in fiam na hi adik lovani ti sa a inzom na ine ve masak phot lo chuan in mangai na omzia hi ishe thiam ve ngai lawang te na shila Emilio chuan in tuna hian kan pani in movie kan en do na nga I huai sento kani phot chuan enge ani mangai na chu min mu ngei don nia ti na shil ve tang hata Patricia I po chuan in alo hnia san pa lem chuang lova an pani chuan movie chu an en don ta Emilio chuan in kan ma thu ve pa bula khwan zuk thula nakina I chet dan min shile don nia ti na shila ti chuan Patricia I chu movie en ve pa pakhat bula chuan thu in arau thil te chu azuk khoi sak vel ta a chu pa po chuan in lo du lo hnekin alo in do rem sau sawa atuka chuan Patricia I chuan in Emilio te zirti tu pa khawa bia in a in thiam lo thu hi ashil in mu puyana som ngal boka an thu soite chu Emilio chuan in alo she phave hlau mai Patricia ile an zirti tu pa te an chwa don na a chuan Emilio chuan in alo zui ru ve zela Patricia ile an zirti tu pa te an kal thui don lai tak chuan Emilio chu awa in rol ngal vata an zirti tu pa chu awa khoi ta thut mai Patricia I chuan in Emilio chu alo dang ngal thuaya an pahni chuan in lama chuan in hau boy le ta Patricia I chuan in midang kamamo ani ti hriata wangin I thi kani kha ti na soya an han in hnial deuh bapa Patricia I chuan in Emilia chu abeng bok Patricia I fashion so chu lo tanin Emilio po chuan in nuam alo ti hle a so an nei zo hnu chuan Patricia I chuan in Emilio chu aron ena an pahni chuan in anin bedun mol bok anu revak lawa chuan Emilio chuan in origo chu mu in an ina chu ei turin le zana riak ngal tur chuan a soma chutianga asom na chu Patricia I chuan in alo nar sak ngot thei bok si lawa Emilio an chutianga origo a asom chan chu Patricia I ne na an khosalai en le adu wang chuan ani a zana chuan Patricia I te chu an mudun le tange ya Emilio chuan in tuk vera tang chuan in alo en thave reng bok Patricia I po chuan in Emilio an alo en thareng ani ti chu a hai mol lova origo nen chuan ti chhun zom zelin an laklo lai chuan in atrap ta topa chutiang thil ti chu angai to ngai lo thu hi origo nena chuan a shil ngal bokani atuka chuan Patricia I chuan in athuam hno te chu khongin chua atuma Emilio nena chuan hetiang reng hian ka om pei to lo atok viau to e tina chila Emilio chuan in athei topin Patricia I chuak tur chu adanga ahnuwa chuan Patricia I po chu in beng dain chu alo vele mai chu atum ta ni ma se thil pakhat chu du anaya mi pa ne na anlo mudun le ani po in Emilio chuan in shiom alo ti ve to tur ani lo ti hiani sindodlia chuan an pan in dar thalang chana hian an ngai tuale du in ang tak hian dar thalang te chu an chul vel ruaya Patricia I chuan in Emilio nena chuan origo chu pasalata na anei tur thu hi achila a chan chu origo chuan in nei puyan alo som to wang chuan ani ti chuan origo nen chuan Patricia I chu anin nei ta a chutia anin nei hnu chuan a pasal chuan in Patricia I chu Emilio te na chuan a thla a ti chuan Patricia I chu Emilio omna lama chuan a kal ngal vata Emilio nena chuan ruak tang konga omin ka hmangai che a ka mamo che ani kan pa lo let le hmain kan hun nei hi khoral lavila ilo che thuai te ang dina soma ti chuan an pan in nuam sing kho game chu an khel dun ta traka atop ta ni